zin lo bil hi nia soi thina zin lo bil hi ilo la ve reng em kumenge mo sat kha nge ni kalphung ang deuh neya khatia lo la chho ve zel hlom ang khan mani khan pudwa khanin ka interview na khana soya nia MLA ve chung hi rei ve to a minister Trump po Trump ni ngot ichel amo khala khan zin lo bil hi ilo la ve reng em chen khathian an soidan chun assembly committee a die po hi la thadu vak lon ti ve tat mai cha alai min han thil chiang them ko zin lo bil chu kala lo tin hi la ve mi lo ni mo kala lo wa midang pen an la vak karing lo I ka tlema I midang chan chin kha I keima ang tur hian tamin ka ria kan MLA tele MLA lo ni to te jinga hian pudo mai ro hi chuan ka zin lo bil ania tia kir le a ti thakopin ka ria mai ro chu kan zin hian kan by heart fel khopa certified that the journey was actually performed in the interest of public ti hi kan by heart sur me anoi kan sai na aya mi pui na poi mo het ka zin na hi ka ti tak setani ka ti tak takani he zin na hi ka zin tak takani ti hi kan certified ti na wang zin lo bil chung chang a yan chon ke lo po hi zin lo bil la lo hian tam karing MLA zinga hian MLA ni to zinga po zin lo bil la lo mo puto ma khana soi war dewa an lo la char so an do ti dan thung de angial nia kha soi wang ania kan zo na chan che chu asoya chan chu MLA rei ve to a tin minister a po Trump ni khating vel kha nia khami chung khanin zin lo bil kha khating kalphung angalo ni si chuan I lo la ve to mai om mangai kan ti dewa kala lo wa tin MLA ni mek le MLA ni to tam tak po hian an lak lo karing thil thawak po ni lo thil thatia vak po kain ngai lo an di po kha thil thatia khai lo an ma ni khanin zin do bil khan la lo ni mai chu pak viau na tur po khom lo ke lo po hi zin lo bil la lo tam tak no mo karik